ole thlir tu te in zalwa in chi bai le vek ula hei voina chuan arsa kan kang ve le pop mai nga a en pe pin lo en le nga a chhor tangkai in lo om le ta me la ti in karon da ve le pop mai don ni chu arsa kan dan chi sang sang oma ka kan dan chi khat karon da le don ni hi fu in chu ti hian tel ka han chuanga ka tel chuang kha alo mui ta a purun hi rot som lem lovin ka thaka purun var le purun sen kalau thak ta a chuan purun var le purun sen ka thak kha lo ut deuh thet tia khanin hian ka han hak deuh wang wang anga hetia a ut ve thet hianin a hmui tui bika chuanin simple te hian a kan thei bawk a arsa hi hnip deuh hian maw arsa pawh hianin broiler hi an hnip bika zo ar te ai hianin kan te pawh hian ha thalo deuh tan chuan ei te hi nuam ve ni chu maw tunah pawh hian broiler kha karun kang dawn ni chu maw chuan hian lo ut ta a ka purun thak kha nan arsa kha engmah marinate ngai lovin a thak tawp ani silfai a thak tawp khat ani nga chuan ti hian kan han tawp anga kan arsa thak kha chuanin kan chawp hi anga tlem khan ha ut ve thet thet kha hai dawna voi le khata a hnim zum zum bik lo maw kan arsa kan te kha tikhan kan han chocolate phot anga ti nge mihring kan in ang lo kan tu zawng te kan tui tih zawng te in ang lo ve ni chu then chuan masala nena ai eng nena tianga enge a ve bawm ti mai la purun nena han marinate vak han me vak te khan tui ti te pawh kan awm mai thia tun tumah hi chuan chi dang deuh zawn kang dawna khatiang te pawh khan a kan thei tho ta ase tunah chuan simple deuhin tui tho boxi in karon kang dawna chuan ti hian ka han kang ta ni khu a tui khu a lo chhuak ta a kan silna tui tlem le ama a tui awm kha a rawn in sor chhuak ta a gas kha ka sim ta nisna han ka sawi hmaya gas kha ka han sim zuaia sang lu tuka ti hrih lo khan chuanin ka chhin hrih dawn lo ni chu maw ti hianin ka ur cher chera sim khanin ka chhin dawn hrih lo a ti hian a hu kha a chhuak anga ama tui kha a han chhuak pah dawn bawka khu ti khuanin kan han chuan deuh reng hnu kha tui te kha lo kang chho ve zela var phuk te kha a rawn reh chho anga chuan kha tawkin kan chawk ve reng dawn ni chu chuan a tui kha ti khuan khu ala tam em em hria kala chin dawn lo a tikhanin tui pawh kala leih lo chu ka silna tui le hami ama tui chhuak chauh khan kala ur hrih dawn ni chu chuan ka chin lo ni chan chu a rim hi chhuak ve se ka duh a chuan hei ti hian in hmuh ang hianin dark sauce le tomato ketchup ka in chhawp a hemi hmang hian simple si tui ve tho sin ka rawn kan sak dawn chu ni chu chuan ka rawn kan sak han ti te hluai la ka rawn kang dawn ni chu ka rawn en tir dawn chu ni chu chuan tikhanin a tui kha lo kang ve zela ama oil kha rawn in sor chhuak ani chu maw kan tel kan ne le ama oil kha a rawn in sor chhuak a tui hu kha a hu a khan a kal ral tawh ta ka chin lo chan pawh a hu kha kal ral chak se ka ti a tin rim te kha hetia han hu chhuak a khan a chhuak ve a khami kha kala up duh lo ni chu maw chuan chi kha ka thlak le phut ta a tirah chi ka tel lo kha chuan a tui a kang hnuah khan chi ka tel chauh ta a chuan hetia a tui ama tui kha in sor chhuah zawh khanin tui pa ngai kha ka leh chauh anga chuan ka chin tawh dawn ni tah chuan maw chuanin tikhan a in up dawn a hei in hmuh ang khuan tui kha awm tawh lo a lo kang ta a tel oil chiah ka awm hnu khan tui kha no khat lek kha tikhan ka han tel tawh anga tikhan ka chin hrih phut dawn ni chu maw chuan gas kha sang loin sim deuhin ur cher cherin kan dah phut anga chan chu sang deuh kan tih chuan a voi le khata ut vak rawngawt anga a fei arsa fei deuh kha in ei fuat fuat anga chutang chuanin tikhuan tui nen kan chhina kan steam hrih ani chu maw tikhanin a lo in ur le cher cher ta ni chuan kan han chawk le hrih phut anga chuan tikhuan a lo kang le ta ni khatia tui
voi ni vel kan han leya akan hu kha chuan along min chho to ta ni arsa kha chuan ta khanin apol tur ang kha ipol le anga hei tomato ketchup kha tlem fian khat ani chu fian bia khat vel kha itel don ni chuan sauce kha dark sauce kha tam lo te in itel bawk anga chuan ke chu ai eng hi ka war lo ka ti khamo ruaya ai eng ti mai la ai eng hlui ar sakan te ka ngai na laim lo ni chu ke chu ma sengin ngai na zong in ang lo ka ti to kha khatiam po khan kan kang zo zo thawa eng te po in tun tum chu ai eng tel lo bukin karon kang le a chuan ti khan chuan khami tomato ketchup in nei lo po in tomato pa ngai kha atel thei tho ta ni chu in ar sakana tama zir khan in tel tam mai do ni chu ma pum kha kha chu in thun ti ta se chuan khami in tel nu khan tui tle min lei le phutanga in ur le don ni chu mo tui tam lo te khan in lei le anga in ur le hle kanga chuan ti khan along min chho mai do na ho ti khanin khami nuwa khan tui no khat hu vel ang kha no khat po tling lo ma se puilo tlem te ang kha in lei le anga chuan in ur le cher cher anga khami in thil ti khan tlem te khan aming kan lei mai mai ni chu mo chuan kan ur le cher cher ta a chuan masala po ka tel lem lawa ti khanin ar sakan tui tak kha simple te khan ilo ei le mai don ni chu mo masala noi na lo tan du chuan nge ar sa big masala te po ama in du chuan tel thei thawa ton tuma chuan karon tel lo ni chu atop na thil pakhat han soi ve le zuai ka du a hei ka channel te tam takin melo en sak thina kalom em a then khat mani comment ah khan suji siam dan ka han da khanin advice tha tak tak te po in on da a tui ka hre chuak ti in enge a tui a ya bom te tel a tha ang a ti te khain on da ani tiang kha ka siam dan a ya tuya hria chuan du le in on soi zel anga ti khan kan in hril ton zel do ni ka channel hi chu in kom khom na le thil in hril hria nan mangila ka du em a chuan hetia ka han da hian ka thiam ber wang ani lawa ke ai siam tui tak tak le kam tui thiam tak tak te point omanga masengin thil hi a thiam lo thei ve reu mai a hetia ka han da te hian ei dan ei in siam dan ka han da te hian mi pakhat ta lim hlok puina nei lo man hian nuam ka ti ve a thiam ber ka in ti wang po ni lawa a tui mel lo ti tam tak point amme thiam a sengin karon da ve le thopa chuwang chuanin enge min lo hre thiam hram tur po in karon ngen bok chewa ke ai thiam tak tak te po in ai tui dan te po in hria ang he kari pata te po ka thlak thina tur tuma chuan kari pata te po kalon thlak lawa chuan ka han soi du chu kari pata kha ka ti chiak nual to a chuan a du tan chuan a ho theia chiak khat samnga kan ti ang in zawai chunga lawm thu ka sei le